ole tun chuma chuan crime story lampang ni lo deuh thil mak le lo tak thleng chanchin kan ngai thla ho le dona tun chum kan video ngai thlak tura hian elevator game tia an soilar hat mai chanchin ani dona movie le drama vela kan mu ang hian khovel ang chia kal ve parallel world hi om ve thei injingem kan khovel chen mek na ang chia mum ve reng mase thil da le ni dan kalphung danglam tlat si hi alo ve reng mai lo mo maktak mai in elevator pakhat chuan a game khel ngam piang te chu an mu ngai lo le shiat ngai lo na hmuna a shwai chin dinan suya he game hian pui thona thilemo in thoina ti vel engma a phut velova angai le thil pui mo bernia an soi chu I thil shiat chian chak na le building sang tak mai pakhata lu ani he elevator game hi khoya chinga lawir chuak nge shiat chian ani lova michen kha chuan Japan mo Korea rama thil thlenga ni ye antia mase chui chian ani nuwa kumsang ni pariat khan tu chan khwa achenga he elevator game chanchin hi online forum a post masak berani thunga he game khel tur hian a step ber chu mani chavin ti turania building chhong som talani turania a khel hunlaya dana chaber chu zanlaya ani bok building a chuan lutin first floor a elevator a chuan lu turania midang antel ve turani lo elevator button chu me turania aronin hon vele lu ngal tur ilu hna chuan kongka ain khar ngalanga ain khar fel nuwa elevator chunga buttonom chu film khurle uluk takin number 4 62 10 le 5 te me turania ti chuan elevator chuan chunglam panin a chawanga 5th floor I thlen chuan me che pakhat aron lut veang I mel chat po alo ne theya mase biak mi alo tur en po en lo tur chunu chuan a bia chemo a tra khum chemo ani puin ngai ven lo turani haider tur ti na ni chu ti chuan baton chu 1 I met lenga elevator chu a chuk zonga kal chuan I hima game chu I khel lo tling ti na ni mache chu tiang ni lawa elevator chu a chho zonga kal zel chuan I game khel chu I fail phot ti na ni anga chong somna I thleng chhole don ti na ni chong somna I thlen chhole chuan I shiat ngai lo hmuna I thleng do ne an ti boka chong somna chuan kan khovelang tak mase kan khovel ani lo ti shiat thei tho si hi alo omanga khwa chu aeng chalo hleya electric le ban sang tak tak te po an oma van boruak te chu thisenang main asen phu tanga lataka changin limthlalian pui puin an lo en reng bok niin an suyani ti chuan elevator atanga I chwa don chuan I chuan pui me chha bok khan khoya nge I kaldon tin azot changa mase I chang turani lo an ti boka abyak te chuan siang puin hau su an ti bokani chu khovela changa let le tur chuan elevator ngaya bok chuan le turania atira button number ngai bok kha alet songin me thung turani mase chuta cha chuan elevator chuan a game khelte chu abum kwal te china floor mak tak taka a shwai chin antia mi pakhat chuan he game awanga a thilton mak tak hi reddit kal tlangina ziaka mi tam tak a thu ziak chair tu te chuan an hlawin an rap hle bok ama ngei puin a thilton te chu atak an ni ziale tun thleng poa a thei ngil thei to lo tur tho asuyani asoidanin he elevator game chanchin hi mi soi alo shafoa online a sor shang a chhar bela mase adu khop engma a mulo ti chuan tlai kha chu ati tur shilo boring tele tuk chuan a chena building chhong sompali zet maya chuan chu game chu a khel ve ta a Gaidar thoma chuan elevator a chuan a chuanga zanlaya ti a chabernia an soi chu a shingeya mase angam lawa wangin tlai ni en lain ati ni online a mi soyang chein instruction te chu atia number me tur chu ain do dan chona meta number 2 426 a meta chu a me flora chuan a chuang zela ti chuan chhonga na chu a meta a chhonga na thlen chuan thil denga mori a sheta me chenuiri asia a aumna chenga hladeu si mase shia chian emem thei tur ri chu mi soyang tak tak chuan a sheta ni elevator kongka chu ain honga kongka in hong phena chuan me che pakhat chu alo ding ringa
chu hmeichhia chu ano pan laia chenga a star le adu mai Hollywood actress ania chu hmeichhia chuan ama chu thlir renga a chelo bok a lar wanglai kumsang khazakwa sumnga bor chho vela alandanang chia kha ala bu boka hmeichhia chuan aril ru ala peng lutuk nge a game khel chu a thei khil ta a ti chuan chu hmeichhia nunglam om dar thlang chu veina chu ta chuan hmeichelan dan dik tak chu mutani dar thlanga tang chuan hmeichhia chuan a taksa a hliam le duk anga zia mutheya a taksa le avun rong te chu a dukin adum deuh vek boka a thom hnuhak te chu a troi chene sato hle boka a kuta ken handbag te chu a cheto hleya kumsom chuang mel a putoa a chha to emawang chuan a thladar lo chawani a thil hmu chu a lo emawangin chhong khatna patun chu a met ngala mase a game khel chu a fail ta elevator chuan hnuailam pan ain chunglam pan chawin chhong somna chuan a hruai ta a chu hmeichhia bok chuan khoya nge e kaldon tina zota mase a chang lova elevator atang chuan a pen chhuaka chuta chuan kheltute'n a charang che chu a tak nge in a tong ve ta ni elevator atanga awa chwa rwal chuan maktak main a umna le a che vel te chu a thim deuh khup maya chum cha tak mai hi a zam khat vek bok building hallway de chu a thim deuh mu pa mihring tu ma a mulawa light po om heklo elevator a hmeichhia bok chuan alo nui her maya a hlaulu tuk chuan tlan chhuana kong songin a tlan cheta a hnunga chuan ama zui tu anom ti po sia chhong som pakhat na lampana a tlan chhauna konga chuan tu swalin a lu so ta a ri chuan ni khoshilavin om zui ta ni a har chwa chuan khuma alo muwa ni po alo sa cha a punlam khovel po alo pangai vek bok jinglam class po a thul alo niya ama chu engemo thamtu omang mai nan chia a champa chuan ron taksin khoya ngei aron tia tho ka haya kalau morei deuh te na changa class kal dura chwa chuan building a elevator de chu engma alo man theilawa alo chevek ani ti chuan ponlama chwa chuan amiton le amhu reng te chuan maktak main an lo nui som hlom maya an zawai mai chuan inang vekin an lo nui hloma a hlo emawangin in lama atlan howa kongka kalin a in khunga a champa nera changbukin message adong leya an en chuan midangin an nui danang chia main emoji chu aron thon zuiani ti chuan hepa ba ka hian mi pakhat thil chik pe tak le belcheng chakla chin Ramhuai ti vel oi melo hi oma mase min he elevator game hi an soi sup awangin aril ruwa chuan a cham tarenga fia chakna chuan aril ru chu alwa khatani ti chuan engine tu khat chu mi thil soi sup chu fia tumna nei ta a ani hi building sang takmaya flat pakhat lwa tu niya a chena flat hi chhong som pakhat na a ani nge ni an soyang chuan chhong khatna chuan a chuk thlawang wanga ti chuan patona chuan number 462510 le 1 te chu metani ti chuan game chu a khelta a mase mi te soyang chuan chhonga na po chuan tu mei chiama mulo chhong somna a thlen chho po chuan engma atong chuang lawa ama nge po chu anuya zadewa mi thu soi alo oi mai te chu a in ti dewani engthil danglam ma atong tlatlo mase hemizan hian thil danglam tak chu atung tazo kani zana mutur chu moltu omang main amu hil theilawa arum boruak te chu anjit vek ni mai hian a sia a zan khwa chona hara mu manglovina oma jingni chwa thlengin chu ti chuana omani ti chuan pathian ni lo thlenga in chung te tifaina che a in chung lama adu to ka che zo nuwa chuan ponlama chwakin amamo avalam khoma mase hemini hian a chena building a elevator chu a thatlat lo elevator a chati a chedwal chuan inge mo hian aril ru chu ron mol ngala lo nain aman ve ta ni elevator a thatlo wang chuan kailon lama chuan a kalta a thlawang taka omto nu dar som vela chuan thil danglam atong ta ni zandar som vela chuan omna flora chuan chap thom ring taka sia a he zana kher hian ama chawin flora chuan a chenga a thenom tela chu chul mangin anjin chuak dai bok sia a thom sia chu are theilo wangin apartment kong khar chu hongin hallway chu a ena
chuta chuan hallway chhuata chuan kehniak ava mutani kehniak chu a hnong hu veka adia koideu noi poka kehniak rong chu asen dukania mithil chik mi le finfia du mi aloni boknen lawa kongka kharle tamai lo chuan kehniak chu zuin akal ve zela kehniak chuan elevator kongka in hongsa chuan a shrai lutani elevator ron chale ringot mai te chu makatia ti chuan security nena a chan zo tumin button chu a metta a ti chuan elevator chu chhuk zong in a kalta a maktak main chhonga na chuan ading tatlat ti chuan kongka chu ain hong riai reya kongka in honga chuan mei che pakhat kordum fual tak mai ha asam sei tak mai a hmel zong zong hlia khu vek mai chu alo ding ron maya chu me cha chu elevator chunga chuan ron luta engma soilovina ngoi ringa launa nei lo ramhuai de tharau lam thil lau nia in ngai thin kha che son theilo khopin launa chuan aman ta ni chu me cheke te chu athi nuang maya kehniak a mu tak te kha ama kehniak ngei chu ni aring tlat chu mai ba ka chu me cha chu arim che hleya mihring thi to taksa troi rim chetak ang mai hian arim chu siani ti chuan zau takin aron nui le ta a hlaulu tuk chu first floor button chu a met ta mase a me lo na lam chu a pan chho ta ni ti chuan chhong somna chuan a thleng chawa chhong somna elevator atang chuan a tlan chuaka tlan chuan a tur zongin hallway a chuan a tlana mase a thimin hallway te chu alo zau vek mai hian a shiata a kutop umlo chuan a tlan kwal mai ni tukvera chuan pon boruak lan dan rap tak chu lo lang veka van ti chu alo sen cha mup maya ti chuan cross lian tak mai lo al hlua chu muta a cross chu rapthlak takin mihring veka lo nia mihring taksa manga siam cross ni mai na mu ni athil mu chu en lawatuma nima sela hoison theilo le che son theilo vina oma thei top chu a bei nuwa chuan che son thei chamin elevator lampanin atlana elevator a chuangin first floor lampanin achuka first floor a thlen chuan achuaka kailon lama chuan chawin apartment a chuan a lota ain kal khuma ti chuan athil ton chuan ni khoshilovin asiam zuita atlu sopta ni masi chu chau chu alani talawa atluk sobruarwal chuan athil ton rapthlak tak bok chuan atibai chhun zoma hallway rap tak poka chuan a me chetun khan a le ta ni amida china piangin elevator game bok chuan a le zela me charap tak chuan alo uma rap takin anuya zau takin akare thler khop chuan a halang vekin anuya chunu chuan adula chuan a tham sakani a har chwa chuan a auche twara a che son theilawa a thohuam huama thlan franso isoina thawa a taksa te chu anavel veka damdoin lampanin akal ngala emergency a tlanlutin doctor chuana en ngala maktak main internal bleeding alo nei ringot maya internal bleeding nei turin engma ati asha silo athil ton rapthlak lutuk wangani ti aring het bura ti chuan amang antop athleng veta beidong le lungai tak chuan hospital chepela chuan tlanlutin atung trai ta ni kumsomni panga chungin avoi khatna tan atung traya ti chuan atung trai na chu chanin a omani nge yang hemi hnu tang hian tui takin amu hil le theita ni damdoina changa a chhuanu chuan apartment chu fai takin asil fai veka ti chuan mangchia po chuan a zui to lawa mase elevator apal tlanga piang chuan enge mo hian alamo china ni ti chuan K-pop idol pakhat gravity group member tayong chuan middle school akal line hetiang hi alo ton ve to thua soi ve boka ahun mandan tlang pui chu school ban nuwa dance academy le tla shang kalte niya chung tla song akal zo nu chuan zana in lampanin a ho ta china ti chuan zan khat chu lama zer zo nuwa chuan a ha in a chaw hleya elevator a chuan lutin baton chu meta maktak main a baton me rik chu ni danga arik dan anglo takin zoi muang tak mai aki diklo tak hian a sia a chu tiang chuan ari chhuakani ti chuan maktak main akal du na floor a chuan elevator chu aring ta haulawa chunglam floor somni pangana vela chuan a chho ta wang mai ni akal du na floor chu palina ania a met chiang ti po sia mase chong somni pangana chuan a chho ta dai boxi
cancel button chu a met le a kal du na floor chhong li na button chu a met le a du na a chuk thei to do na ngain a thoveng huaya mase chu vele chuan engemaw thlivot lutuk tak mai hian a ngong chu arun chem le tamaya mi tu emo thovot tak main a chemang mai hian a shani elevator chunga chuan tu ma anum box silova mi tu emo mu theilo chuan om pui ni hian a chia a chuti mek lai chuan elevator LED a chuan elevator chu a chhole zelti a han mulia 18 19 a chhau zel tamaya amangang lutuk chuan cancel button chu metle noknokin 4 chu a metle a mase chong somni pangana chuan elevator chu aronin hongta chong somni pangana floor te chu alo thim veka borak te chu a vot leya elevator a chang poa chuak lo chuan a hlau lutuk chu elevator kongkhar te chu a chum noknoka ti chuan aronin kharta elevator chu noilam panin a chukta a hlau em awang chuan che theilovin ading khong renga chhuata chuan a ching chin nok maya elevator chu a du na floor nge fourth floor a chuan ading ta a kongka ain honga ain pal pai chuak noknoka himezan hian amu hil theilawa atlai war chakani athil ton chu atak ani le ni lo sha tumin atuka akal le a security officer kalin thil sha chan chu tumtani CCTV footage chu enadil ta a footage chuan elevator a aluta chonglina baton a me lai cha chang takina langa mase chumi hnu chuan chong somni pangana baton chu ama a ain met lai chang takina lang bokani athil ton chu atak nge angai hai mai mai ani lauti a sha chang ta a chong somni pangana floor chu tu mai nan metlo mase me nge yani ti alang vek bok a me na baton innem lai le eng lai nen baka LED a chuan chang takina lang vek sia security nena chuan midangin elevator chiang kwang law an complain to em tira zot le a security chuan chu tiang a chat ngai lo thuine chang zuya mitam takin athil ton hi an soi zuya milar thu soi alo ni bok nen soi zui po a hlo hle ni